ka channel lo thlir tu te chi bai le vek ule tunchum kan video chuan Rawtuai ka Dahthat dan kumtlua na athar le ma zong po a chelawa Dahthat dan freezer ani lawin fridge cha ka Dahthat dan pakhat ka lo ti lang do na chuan hi Rawtuai hetiang ang Rawtuai lian pui pui me hi kan neya chuanin heng tiang ang hi kan khi anga hei ti hianin kan khe fai vek anga chuanin a me te kan thel fai anga hei ti hian ka thel fai a chang lai hi ka zai thla a i chang lutuk ani lo chuan eyata na chang lampang ve deuh hlek ang khatiang ang kha chu kan da sanganga hei tian kan pai mai lawanga mo chuan kan da sanganga hei hi Tuaithur a kan siam don ani ti hian hei a me lai ti kha ka zai thazela chuanin baitur ang khanin kan du ang tiat khanin kan chananga hetia kan chan zo a hianin ti hian tui kan lenga achimin achumna hianin tui tam deuh hlek po poi lawa tian kan chhum sawanga kan chhum so hlanin hei ti hian I achang lai deuh ei chu ei thei tho ma se tui vak to lo khopa chang ang ho khamo khatiang kha sin te in ka chana chuan Tuaithur kan siam don ani Tuaithur siam dan kha ka channel a yang ka da to a ama kha adite la ile en du chuan Tuaithur siam dan ti ka channel ka da khai lo en don nya hei ti hian sin te in ka chan vek to a hei hi Tuaithur ka siam adang po nimin piala ma ti po he ka lo da to a chunga chuan ka da bel le do na hei ti hian achang lampang eyata na I tui vak to lo de ulai kha ka zai si na tian Tuaithur a yang ka siam zela hei hi bottle bur ani a faide win kan sila faide wa kan sila khan kan Rawtuai chan sin kha kan telanga tui achimin kan leanga phuide win kan chinanga mun thim la ya kan da anga ti chuan kar khat kar ni hnu chuan Tuaithur lo ni to mai do na ni olsam tekin Tuaithur ka ti khan alo siam te ngal bokani ni thum vela ni atem chuan arim hi aron nam de ulek klik chan to a ma se ama hi ala hnip lawa la ei thei lawa ka da bel zer ri ni he tiang hian kan chuang sawanga chuan hei pakhat chau tlai ku nu ka ti le nia adang ka lo chum ma sak to ti chu ka lo da a an lo dai to a hei ti hian kan chum sau bora a sau nu a minute somvel kan sau tir kha ti hianin dai dap thlengin kan da anga chuanin Rawtuai ka Dahthat dan kha kum kha chuang Dahthat the dan ti kha ka channel a hian a hmalama ka lo da to thawa chunga chuanin airtight container a bura te plastic bura ka te tiang khan ka da tiang khan ka lo siam to tun chuma chuanin ka da dan thin pakhat hei ziplock bag a po hianin ada theya bur enge mo kha kan lo nei lo theya ani lo le fridge a lo ti tot kan ti the chu wang chuanin ziplock bag a hian ti hianin kan lo da thei thawani ti hian ei khop bai khop lek lek tur khanin ka da a olsam ber ka tia ti hian le zwalina bura da te chuan fian te kan lo man fai lo pal emo kan lo ti thiang lim tok lo pal khanin hing palte kha lo om the lu tu ka chu wang chuan he ziplock bag ka voi kha siam te da shan hi acha ka ti lu tu ka chuan chumna tui te po hi ka tel veka chuan tui hian avong chadon boka kan du le kan bai do na chuan atui hi kan payanga tui thar nen kan bai mai theya kan du chuan atui po hi kan bai tel thei tho bokani ti hian ziplock bag a hian voi kha siam tur zat vel ka da hnu hian ti hian ke ela aborak te ka ti chua ka chuan borak tel lavin ka zip pui ta thlap ani olsam du to ke ti hian borak om lavin pek kha chu ka lo siam zo ta
chuan hei adang po ta hian pek dang turi ka siam le a hei hi alak lo lu tu ka pek nia han siam don khan atam atlem lak lo sia pakhata hian tam deuh hlekin ka da tamaya chuan atui po hian achim that lo wangin filter tui hi achim turin ka le ani atui na chim hian a tha ka tia tui chim lo pon bora ko om lo chuanin a tha thei tho chuan ka ringa ama ro chu han ti swal pala lo hing palamu ka tiang vel khanin ui om ve du lu tu ka chu wang chuan ati dan ka lo shat tu sa tui chi ma da hianin a chingai mia lawa kum khadon poti hang Christmas ate December ate January ate kan ei the ani a chedon lo freezer a kada ngai lawa freezer a da hianin tui hi alo khala han baile chia han athopa Rawtuai tui ang hi ani to chin lawa chu wang chuan freezer a kada ngai lawa ke chuan fridge pa ngaya freezer hnuaya fridge pa ngaya khan kada mai china a khal lawa a thar thlap ang hian a om ti le chu tlem chuanin adang lam ve deuh mai thei ma se adang lam na salawani khatiang khan kum tluanin ada that thei ani khati zong kha nia tun chumatan chuan tumatalin in lo changkai puile nge ka be se ka video te min lo like sakin min lo share sak ve chin don ya ka channel hi ila subscribe lo ni chuan min lo subscribe sak ve don ya thil e tur siam ol sam tak tak le hau tak lo hunrei lo te chunga siam zo mai thei thil te video ka siam tang pui idu zong ani chuan ilo subscribe ve don ya